kanu chunga chuan kut lo thlak so ti thon thu kan ngai thla chun zom le don anga khongai takin min lo share sak ola min lo like sakin min lo comment sak zel turin kanun ngen ma sa che oni ole bungli na i lo ngai thlang conference zan thum na chu an lo thleng le don ta a hemi zan hian solo a in ti siak na nei tur ani zandang ang bokin conference na mun hall lampan chuan mi puite chu an kal le ta mup maya tema male party po chu hall lampanin an chuak ve le ta a tema ma chu solo a an kho ai o a chuak tur ani ti party chuan ala rheu lova hall an thlen chuan an lo tam to hle maya tlarma sabera hian mi pani thutna alo la ol lau maya abak thutna om chu anung to hle mai tlarma sabera chuan receptionist chuan an ko muang chuan an thuta a conference zan thum na chu kholian YLA president in akai roya hun serte an manzo chuan president chuan thiam takle hlim om takin thu tlem a han soya ti chuan solo tur chu an ko tan tangala ama saber atan lungrang khuwa atanga local tangpuya an kowa ani hi lungrang khuwa a solo thiam le zai thiam bera an nei ani a han zai zo chu thiam an titlang bok aniang kut an beng rina sa hle mai ti chuan zai zo chuan sai lutar atanga local tema ma chu an ko ve le ngala roi tu in tema ma ming aron soi chi chu party chu a phuzoka zai thiam bula alo thu reng ti a in ngai to a chu tianga zai tur te chu mi te po han thil ve om ti in a vui ril ru hle a tema ma zai ngai thak chu a phur hle mai bok si tema ma zai tura a chua chi chuan an khuwa sai lutar ho chuan an thut mun atangin kut bengin an lo loma party chuan kut ben ve a han tuma ma se abul na ya thu tu ma kut beng anom ve lo awangin a kut chu a kuang ko le ta zoka tema ma chuan ama la phu ngei mai la ro tham lo chu a han sata hlar maya party chuan a zai lai chuan mu nom ati in mundang reng a hoi theilo mit khap lek lovin a en top ta thaka tema ma zai zo chi chu mi pui kut beng thom aring le mai an ri hlu amai ani hall chung te chu ari khok rum maya chu tiang chuan tema ma zai chuan mi pui lom a hlo in mi beng po ati tlai hle ni in a riata tema ma zai zo a thom te po are de nu chuan khodang atanga zai tur te chu an ko chun zom zela midang te po chu khokhat zai thiam than chua theu ani boka an thiam hlom hle zel mai solo tur te chu an ko zo chuan roi tu chuan atuk le zan hun man dan tur apuanga naktuk zan chu atop zan tur ani to dona result puan le loman semba ka ahlim om thei ang bera hun man ani ang ahan ti a thu apuan zo chuan an hun man chu tong trai na in ati top ta ani hol chunga an lom lai chuan party chuan tema mate ho hun anai to zia angai to in alung alo leng lok hle maya tema ma amangai zia la chu ala hril ngam box si lo zan ina chuan mechia jok po ni ila ka du na le mangai na hi ka zep to don lo ti in a in ngai to a tema ma po chuan roi tu in athupuana naktu zan chu atop zan tur ani ti apuan chu aril ruwa acham renga party hian amangai ang hian min mangai ve angem ti chu aril ruwa zona lian tak ani mi khwal tangwal mai kani si a kamangai na thu han thil tur po hian thil in tharun om tak ani ti ten a in ngai tu boi hle maya in po ni se mol pho le mol pho zan in chu kani ang ti in aril ru asiam ve ta a ani taka mangai na hi nula le tlangwal te ton mek le ton le zel tur po ani reng ani tema male party po hian he hun hi an tong ta ani khoi molai pathoi le nu thloi te zong ni se za pa nei lek lovin mangai na par wai thla to lam chu lim le lomin an chen ve nge yang le ma se party le tema ma hi zong mizak zum le nung chang thatak an taksa po laron ku mam tran mek chau an ni awangin mi hringte nei zinga luber mangai na chu par chhuatir po za thaka an ngai na hi an ti om lo hran love mangai na in atir lui huna zong an soingam lo zong te chu apuan chhuatir nge yang le tum nei ve chuan tema male party te chu in lampan chuan an hota a hokong bula thingbuk zon an thlen chuan soidu nei ni om tak hian tema ma chu ading thuta party lam chu a han ena party chuan temam enga tinge idin tak enge har satna ine amni
nge soidu in nei jok ti in ale han le hoi le a tema ma chuan muang fan rai le tlom mel putak hian parte khongai takin min lo ngai dam la ine na hian thu eng emo soidu kaneya chumi tur chuan hun min siam sak theyangem a han ti a chu vele parte chuan temam i soidu chu ngai thlatur in ka in pe ranga sin in hong tak chuan a han ti a ti chuan kongsira thingbuk noya chuan an thuduna tema ma chuan parte lam hoi chuan parte i mele nung changte ka han mu hian ka ngai na zong tak ini a kalau thlen tran tir phat atang khan kalau mangai reng to che a nang tuka ngai na thi khowela hian ka nei lova itel lo chuan khoi ma hi nuam ka ti thei to lo mangai na kong hi voi khatma kala zo lo ani a keima a aron tlak nu hian na po ka ti in hei hi animo mangai na omzia ti te ka ngai to thin kan khua a kan ho hun la chu naktip mai along ni don ta si a kam hangai thu che ril lova kan khua a hon ka du lo rualin I mangai na le I mi chan le na dong lo chuan ho ka tum lo ani parte mi khol tangwal mai ka ni a ka thu hon soi te kha soi om lo po iti mai theya ma se tom le za po don lovin soi lo thei lo din muna ka lo ding ta a I huat zong soi ka lau hle maya ka lo soi pal ani chuan min ngai dam don nia ti in tharun mel tak chuan a han soya parte thin lung le ngai to na chu lom na in akhata mangai na mitin tema ma chu alo thlir renga parte chuan a huai sen na zong song chu an som khoma onem dam dia in ti hian a chang ta a temam I thu soi zong song te chu atak tak ani chuan kalom na chu eng ang takin na sa ang mo ka mangai che sin ti bak chan na dang ila phut chewem keima zok hian I mangai na nu chia lo le ka mangai che ti hrelawa I hon hi ka phal lo asin engma hrelawa tui tak maya I muhil lai mel te po ka lo thlir reng thin I thu soi te kha dot alo ni hlau chuan ka chan tur chu ka soi thei lo tuma kala mangai ngai lo awangin dot chu min hrilul suang che o ti in abianga chuan lom awangin mitui alo luang nge ngeya tema ma chuan parte bianga mitui chu a ro khul sakin parte ka mangai che hi ringlel su keipo in mangai na kong kala zo ngai lo ka zo tran ta a nang hi ka mangai masak ber le to ber ini nga lang karin hlelo ang bok che hian nang po in min ringlel ngai su ang che ti in du tok le in mangai tak chuan anin fo wong wonga zanlai ar alo khuang ta al ala in lampan chuan hlim takin an ho ta a tema male parte chu an mani a thuruk in thup mangai bia thu anin hlan zo atang khan an bo ruak po azang khain an hlim thei ta hle maya an thil veile ril ruha na thin lo puak dar ta chuan an mel te chu ati eng su thian a hriata an ma a ti tur om to phot chu phur le tha thau tak mai hian lim takin an thok dun ta zela an mel po mu anuamin jingni chuak ang mai hi an ne boruak eng thol le dam diai kara tema mate pani na atul apiang na phur taka an han tho tu chuan conference top zan chu hunin aron her chua puita a conference kaltur te chu zandang ang bokin an inzui koile ta du a atop zan tur ani ta boka kholian khuwa ami te chu apui anoin an kal vek hloma tema male partei po chu phur tak main akal ma sapola an tanga zandang ang lo kher mai zandanga khachuan an kaldun chuna po khan in bemeu lovin tong tur po an hretam lo hle a an thria chun la kha an soingam lo ve ve ani si a tun tuma ero zong an bo ruakin azir bok aniang an tong bor bora an nui dun hak boka an hlim zia chu midang tan po I tom khop ani an ni ang boka rilru in mule lo in charta hi an lo om ve nual boka chung ho tan chuan he wayele conference hi golden time ti a fuatlak ani atop zan tur ani ta boka zandang ai khan an tam fe zoka naupang le nu le pa te po an kat nuk mai hol chunga chuan an zai thup maya an in soi duala akal tur te po an kim thokhat ta ti chuan chu zana ruai tu sifa YLA president chu aloding chuakin zan in kan hun man dan tur chu result puan le loman semte ani baka lim takin kan zai ho anga akar laka thu soi le fiam thu te kan ngai thlabokang ahlim thei ang bera hun man kan tum don nia a han ti a atong traya program an tran ta nga la ruai tu chuan a phasa beratan zaipol in ti siak na result a han puanga
mi puite chuan khoi khuwa tak ni angmo ti in an beng an lo chi a thom are hle mai roi tu chuan pakhat na chu ti in o a han thian te a kholian zai pol a han ti a lom man kap moi tak la turin a kau ngai la chu vele kholian ho lom lutuk chu a then an dinga a then an kuk ri ruya a thenin chang an lo tum boka kut beng thom la chu ari kin ari hlu mai ani hlim awanga an au chu are deuh nu chuan pani na le pathum na po chu an puang zui nga la a han pon zo chi chuan ama ang tho khan thom chu aron rile ta hlu maya kut beng thom kara chuan chang tum le kukri aron rinok boka party te pani po chuan nui sang chung chuan lompui na kut chu an beng ve a kholian zai pol pakhat na an ni lom nan party le tema ma chu nui sak chung hian chibai an in boka zai pol result ponzo ani chuan hroi tu chuan chalrang khuwa yn le hroi tu te jingami thu soi turin asoma chalrang hroi tu pa chuan conference lim omzia le kholian khuwa nuam ati zia te mi khwalte an ngai poimo thiam zia te asoi baka mi khwal nula tlangwal te an felin in haule in zil ngai hau lova conference top an thleng thei chu a fak boka he conference awanga nula tlangwal lo in chara nupui pasal atana lo in hual lok te an om ani chuan alom pui thu fiam thu in asoi zuya mi pui ho chu an nui dar dara te mama te thian dun chu an in kheu ru sewa an zakril ru in an chanchin asoi ni in an thria a thu soi ero thiam an ti hle ani chalrang pa in thu asoi zo chuan kut an beng dar tara la pakhat lim takin an sahawa chumi zo chuan solo result an han puang don ta a solo result puan ani don chuan party chuan tema ma chu pakhat na ani nge aringin abeng achingun hle maya pakhat na ani a alom pui tur zia te alo suang to aloka pakhat na an da lo chuan kathin arim fiaw ang ti ten alo in ngai to a solo result an han puang ta ale party du thu sam ang nge mai chuan hroi tu te chuan tema ma chu pakhat na ni ti an han puanga loman kap moi tak la turin an ko zui nga la an puang zo chia chu tema male sailu tar ho ai po in alom emo ti turin party chu athut mun atangin kut beng pa in azuang chuaka alom lu tuk chu a ham hai ta hiala om ngai na reng a hreta lo midang te po chuan lompui na kut an lo beng ridur tura sailu tar oile president lom lu tuk po mi kara tema ma thut na ron panin chibai aron buka tema ma po chu alom hle ani party in alom pui thiam zia amu chuan alom na atizuala solo result an pon zo chuan fiam thu thiam tak mai pakhat hun mang turin ko ani a ani chuan athiam ang tokin fiam thu a han thoa mi pui beng atitlain nui thom a thle maya athu soile chezia reng te chu mi pui lom zong tak alo ni a thiam tak maya fiam thu a han tho zo chuan an hun kharnan o nang kanlal kan pathian ti hla kha lim takin an sa a thenin kut an beng boka an sak zo chuan oile conference chu khamlo tak chung chuan hroi tu te chuan an ti top ta ani hol ko ta chuan kholian thalai te chuan in thana thingpui le a me tui tak an buat saya adu opiang in turin an lo da a in du te chuan an va in lak zela tema male party po chuan an in ve a tema ma chuan thingpui an in lai chuan pakhat na ani lompui tu le chibai buk tu anga hle maya thingpui an in pa chuan conference an kham lo zia thu le an hlim zia te an in hril mol hloma mi khwal then khat te chuan han cham hlen mai na tur te po an lo nei man hial ani ome a then te chu lo in backboard de sar te po an om nok boka an mel le che zia an en chuan conference chu po sei chak tak mel an pu ani thingpui in zo chuan tema ma chuan party ne na chuan tikhan lo omla kavi in thiar lok ange ti in hol nung lam panin mi pui zimur murkara chuan akal ta zela in thiarna azuk thlen chuan chulai mun vel chu a mu nu ni in a hreta rat maya a han ngai tu awang fanga nima sela engtika a mu nge a hre chuak thei chuang si lova a en chian paule a mu nu le a tual lai len na ni in a hretul mai si a beidong taka adin lai chuan a bul loka naupang in biruk siakin tiam anti lau thom chu a hreta a chu thom ri a han hria chuan an naupan laia a thian tenen an in biruk siakna ni in a hretlata ma se a thil hria chu mumang ang chau alani tema ma chu ril rubuai tak chung chuan hria chian tumin a han fangzau zela
a thlang loka a pian na in nge mai tual chai rual an ni laia an in nge kha angai ngain alo la ding ti azuk mu chuaka chuta po chuan thil om zia tak tak ala hre chuak lo tema ma chu a in ngei tu awang fanga nakin loka chuan thil kal to le thil om zia te chu dar thalanga muang mai hian a hre fia ta a manzana amumanga athil mu te angai to le ta chu chuan angai to na te chu ati fia le zuala anau pan laia a u zo chuanin athi sandan le athi dona athu cha dekha a hre chuakin amit thla a alo langa alung a chele maya amit tui chu dan rual lovin atla to zoi zoi maya ni mit tui ta chung chuan a u thi to chu ngai dam dilin ka u min ngai damang che ni zan masa a kamumanga min lo biak te khan ka lo hai che a phuba la tura i thi dona min cha la chu tun thlengin kala puitlin sak lo che a keila chu helaya nuam ti takin kaleng vela kalo theingil ta che hi min ngai dam malang che inun na le siam tu pathian po za zo lova nun rong taka tilhum tu che chunga ingil neina ilalan tir chewa kanu chunga chuan kut lo thlak su ang che ti thu min cha hi ka theingil to ngai lovanga phuba la tura min cha po ka ti nge yang ti in atrapa hol atang chuan mi pui te chu an ho dar to a partei po chuan tema ma chu rei tak ngak ma se a bein ton nu chuan a ho ve tamaya in awa thlen chuan partei chu donga le zeli chuan an lo thlen khala partei alo lu fe le khonge tema ma i thu ruk nge nula ten an rubo ta zok hei solo a pakhat na ani lom nan thingpui ilumang chu ti in ina chuan kan local ngot mai ani hi an ti a partei chuan hoi hom takin a thingpui in zo kha kan in thiar lok ange ati a chumi nu chuan kan in bo ta daya in khuatenen an in beri po aniang alo thleng ve thep to ang ilo ngak ang u ti in thingpui te chu a han luma an ina temama loman lak chu partei hian aron keng ho a an envela moi an ti hle maya chutia an rik nak lai chuan temama po chu alo thleng ve ta a alo thlen ve le a thian pa donga lo om chu ko sangin thil om dan le ano pan lai chan chin te a u thi turin a thu cha te a riat chhuah thu le chumi awanga lo ho tlai deuh ani thu a rila donga chuan a tulna pianga pui a in huam thu a lo soi ve vat boka ti chuan ti dan turte an rel dun ta ngala temama chuan donga hne na chuan naktuk zinga ipum tina derla ti chuan kan ho theilowanga chumi chung chuan kathil ti tur chu kan ti fel don nia ti in a rila ti dan turte an rel fel nu chuan an thian te chu an fin le ta ngala temama le donga in ko rang chuan partei te thian don ngai ati thalo hle maya partei chuan temama chu abia a eng thunge in va soitak awa poimo om ve ke ni riat phak lo thuruk in va soi ani mo nui chung hian a han ti a temama chuan eng dang ni love naktu khodan tur kan soi don mai ania ti in a changa conference top zan na chuan midang po an meng rei hlom hle mai zan lai thleng mai chuan kholai le kapuya zai thom le kalkong vela mangtha ti a in thaliam thom a om renga nula tlangwal nuam ti fal bik le atuka mani kholam pana ho chak lo tak po an om nual ani partei te thian za ho po chuan chu zan meu chu nuam an ti in po sei theini se an du thu sam ani nge yang ma se siam tu in thil reng hi bithia fel tak neya siam ani ti ria in khamlo tak chungin khuan masa alo ni chuan an in then ta hloma ale khati song kha bongli na lo ni le phot selangin bong dot le kanon ti chuak le thua yang khongai takin milo ngai chan sak le don nia